Thlahtu bulte leh zawlneite bung sawmli pakhatna, Jordana Pathian phatsanna, thinlung hlim leh Pathian rinna thar neiin Israel sipai rual basan hnehtute chu an lo haw a. Ram duhawm tak mai an hneh tawh a, Kanaan pawh chu hneh nghal theiin an inring a. Ramtiam leh an awmna inkarah chuan Jordan lui chauh a awm a, a lui ral leh lam maiah chuan ram tha tak mai phaizawl tui tha takin a chawm, tum thingin a khuh dup ram chu a awm bawk a. Khawthlang lama phai kin chinah chuan insang pui pui leh lal inte awmna Jeriko khawpui chu a awm a. Chu khawpui chu tum thing chuan a khuh chuk avangin tum khawpui an ti a ni. Jordan chhak lam ram, tlang chung zawl an rawn pal tlang tak leh luipui inkarah chuan phaitual zau tak Jordan lui dung tluan chuan a pharh duai a. Helai ruam him tak mai hian sik leh sa lama boruak nuam tak chu a nei bawk a. Helaiah hian sitim te acacia thing te a tha em em a, sitim ruam an ti hial a. Helai hmunah hian a ni Israel ho te chuan puan in kaiin hlim taka awmna an hmuh ni. Nimahsela helai hmun hi hmun dang zawng zawng aia thil hlauhawm, ramsa kawlh leh sipai ralthuam nei te aia hlauhawm an tawhna chu a ni. Helai hi ram tha tak mai a ni a, mahse a rama chengte chuan nasa takin ram chu an ti bawlhhlawh a, milem biakna lar ber, Baal biakna hmun bawlhhlawh leh tha lo ber mai chu hmuh turin a awm reng a. Hmun tin maiah chuan awlsam taka milem biakna tur a awm zel bakah mipuiten bawlhhlawhna chi tinreng an tih theihna hmun a awm bawk a. Heng hlai hmun hian Israel te tihdalhna tur thil tam tak a nei a, ngaihtuahna tha lo tak tak pawt chhuak thei. Nun awlsamna leh dawngdahna leh thatchhiatna chuan nun tha lo a siam chhuak a, an hriat lo hlana Pathian atanga tal hrangin thlemthluk awlsam tak dinhmun ah an lo awm ta mai a ni. Jordan lui kama riahbuk an khuar chhung hian Mosia chuan Kanaan ram an luahna tur atan nasa takin a inbuatsaih a, chu mi atan chuan hruaitu ropuia chu theihtawpin a inpuahchah a. Mahse mipuite chuan he inbuatsaihna hun pawimawh berah hian chawlhkar tam pawh a ral hmain felna leh thianghlimna chu vawng tha thei lovin chanchin tha lo deuh mai an nei ta a ni. A tirah chuan Israel mite leh ringlo mite chu an inpawlh vak lova, Rei lo te hnuah chuan Midian ho hmeichhia te chu Israel te riah hmunah chuan an lut ru a, an lan dan maiah chuan hlauhna tur pawh awmin a lang lo va, an thil tih tum chu ngawi rengin an ti zel a. Mosia pawhin a pawi thei ang tih a ngaihtuah vak lo. Heng hmeichhe ho tum ber chu Hebrai mite chu an va chawhpawlh ang a, Pathian dan bawhchhiatnaah an hruai lut ang a, ringlo mite tih dan leh an puithuna te chu an kawhhmuh ang a, tichuan milem biaknaah an hruai lut mai ang. He an thil tum hi fing takin inthianna a khuh an tum a, chutianga an tih avang chuan mipui vengtute pawh chuan rinhlelhna reng reng an nei lo. Balaam a rawt angin Moab lalpa chuan an pathiante chawimawi nan kut ropui tak a siam a, a ruk tein Balaama chuan Israelte pawh tel turin a ruahman a. Amah chu Pathian zawl nei angin an la ngai si a, harsa vak lovin a thil tum chu a ti thei a. Mipui tam takin chu kut chu an hmang a, thil thiang lo te pawh chu an va khawih a. Setana thangah chuan an awk ta, rimawi te leh lam te in ring lo mite chuan an hip a, Jehoa chunga an rinawmna te chu an hlauh zo ta. Ruaitheh hlimna te, zu hmun hlimna te chuan fim taka ngaihtuah theihna te chu a khuh zo va, mahni inthunun theihna te chu a hlauh zo ta. Chakna chuan kawng zau tak a hmu ta. Hurna chuan an chhia leh tha hriatna chu a ti chhe zo va, chu bakah milem hmaa kun turin an thlem bawk a, ringlo te maicham-ah chuan an inthawi a, thil tlak lai lo pui pui thlengin an ti ve vek a. Hun rei lo teah chuan tur hlauhawm tak mai chu Israel te reh hmun zawng zawngah chuan hri ang maiin a darh ta. Indona hmuna hnehna chang tur te chu hmeichhia te chuan an hneh zo ta. Mipui te chu dawi at ang mai an ni. Roreltute leh hruaitute chu bawhchhe hmasatute an ni. Tichuan mipui tam tak te chu bawhchhetute an ni a. Bawhchhiatna chu hnam pum huap a ni. Israel te chuan Baal Peor chu an zawm a. Mosia'n an sualna a hmuh chhuah meuh chuan an hmelma te thil lo tih ruk chu a hlawhtling tawh nasa mai a. Baal Peor an zawm chauh ni lovin Ringlo mite sirh leh sang tam tak chu Israel fate chuan an riah hmunah pawh an lo la lut tawh a. An hruaitu upa tawh tak mai chu thinrimna in a khat a, Pathian thin pawh chu a al a. Israel te chunga Balaama ai kaihna zawng zawngin a tih theih loh thil sual an tiin a thlen tak chu Pathian atanga tih hrana an awm ta chu a ni. Rorelna lo thleng nghal chuan mipuite chu an sualna lianpui mai chu a hriattir ta a. An riah hmunah hrilhauhawm tak a lo leng a, mi sang tam tak an thi nghal a. Pathianin heng sualna hruaitute chu tihhlum tur thu chu roreltute hnenah a pe a. Chu thupek chu zawm nghal a ni a, bawhchhetute chu an that a, an ruangte chu Israel mipuite hmuh turin an khai a. Mipuite chuan chu chu an hmuh chuan an sualna chu Pathianin a huat nasat zia leh an chunga a thinur a ling tih an hriat theihna turin mi zawng zawngin hremna chu a awm hliah hliahin an hria a. Mipuite chu biakbukah chuan an kal a, mittui tla chunga inngaitawmin Pathian hnenah an sualte an puang a. Biakbuk kawngkaah Pathian hmaa an la ṭah laiin hri chuan tihlumna hna chu a la thawh zel lai leh roreltuten an la hrem mek zel lai chuan Zimri, Israel upate zinga mi chu zam lo takin riah hmunah chuan nawhchi zuar Midian lal fanute zinga mi pakhat chu a puan inah a luhpui a. Chutiang khawpa luhlul leh Huaisar chu an awm khat hle ang, zurui chungin Zimri chuan Sodom sualna ang a ni tiin an thil tihzah thlak tak chu a chhuang zawk a. Chutia Israel zinga hotu fapa in hnam hruaitute nuih zabur leh Pathian phuba lakna chu a cho ni awm fahrana pungkhawm hote mit hmuh a intivei taka thil a tih lai chuan puithiamte leh hruaitute chu lungngai leh inngaitlawmin an tap a. Hulhliap leh maicham inkarah chuan an bawkkhup a, Lalpa chuan a mite chu zuah tur leh a chi thlahte chungah chuan thinrim lo turin an ngen a. Puithiam Lal Eleazara fapa Finihesa chu mipuite zing atang chuan a lo chhuak a, fei a la a, Israel fapa chu puan inah chuan a zui lut a, an pahnih chuan a va that ve ve a. Hremna chu a tawp ta a, Puithiam, Pathian rorelna kengkawhtu chu mipuite hmaah chuan chawimawina pek a ni a. Puithiam hna chu amah leh a chhungte chungah chuan kumkhua atan tih ngheh a ni ta a ni. Finehesa hian ka thik anga an zinga a thikna chuan ka thinurna chu Israel thlahte lak ata a ti kiang ta tih chu Lalpa thuchhuak a ni. Chuvangin ngaiteh kan inremna thuthlung chu a chungah ka thlung anga amah leh a hnua a thlahte tan kum khawpui thiam nihna thuthlung a ni ang. A Pathian tan a thik a, Israel thlahte tan inremna a siam avangin Sitimah chuan an sual avangin Israel-te chungah hremna a lo thleng a, kum 20 dawn lai kal tawh a, thlalerah an thi ngei ngei tur a ni tih a te zinga la damte chu tih boral an ni. Jordan phai ruama an cham chhung chuan Pathianin chhiar tura a hrilh anga an han chhiar chuan Sinai thlalera Israel mite Mosia leh puithiam Aaronan a chhiar te kha pakhat mah an awm tawh lo. Jefunia fapa Kaleba leh Nuna fapa Josua lo chu tumah dam an awm tawh lo. Pathian chuan Israel mite Midian hovin an hruaisualna a tlute chu a hrem a. A thlem tlutute pawh chuan Pathian thinurna chu an pumpelh lovang. Amalek ho Israel te, Rephidima beitute, An chauh lai leh an inrin loh lai taka bei thuttute chu rei tak hrem lovin an awm a. Nimahsela, Midian hote sualna a rawn hruai luttute chu rang taka hrem nghal an ni. Pathian rorelna chu hmelma hlauhawm zawk ang mai a ni tih an hriat nan, Midia ho chungah Israel thlahte phuba la rawh tih chu Lalpa'n Mosia hnena a thupek a ni. Chumi zuah chuan i chipuite hnenah hruai i ni tawh ang. Chu thupek zawhah chuan i chipuite hnenah hruai i ni tawh ang. Chu thupek chu zawm nghal a ni. Hnam tin zing atang chuan mi sangkhat thlan an ni a. Finhesa chuan a hava Lalpan thu a pek angin Media ho an do va, an mithahte zingah chuan Media ho lalte pawh an tel a. Media ho lal panga Beora fapa Balaama pawh khandaiin an that a. Hmeichhia sala an man, Israel-te hmelma hlauhawm ber leh sual berte chu Mosia chuan a thah tir vek a. Chutiang chu Pathian mite chhiatna tur ruahmantute tawpna chu a ni. Sam ziaktu chuan heti hian a lo sawi, Hnam tin chu an khuarkhurum siamah chuan an pil a. An len phah rukah chuan anmahni ke ngei a awk ta a, Lalpa chuan a mite a paih thla dawn si lo va, a rochan chu a kalsan hek lo vang. Nimahsela rorelna chu felna lamah a kir leh ang. Mi fel nunna beih tumin an pungkhawm hlawm thin a, Lalpa'n anmahni sualna ngei chu an chungah a tlak tir a, anmahni that lohna ngeiah chuan a ti boral ang. Balaama chu Hebrai mite an che loh tura ko a nih khan a dawithiamna zawng zawng hmang pawhin thil tha lo engmah a thlentir thei lo. Lalpan Jakob hoah bawhchhiatna a hmuh lo va, Israel hovah sual tih luih tlatna a hmuh si lo va. Mahsela thlemna do zo lo va, Pathian dan a bawhchhiat khan anmahni venhimna chuan a chhuahsan a ni. Pathian mite hi a dan vawnnaah an rinawm chhung chuan Jakob ho chungah dawi atna a awm lo, Israel ho chungah dawi vaihna a awm hek lo. Setana thil tih theihna leh a finna zawng zawng sual tura hmanrua a neih te chu tih lan zel a ni. Pathian dan vawng himtu leh kawltute hian dan chu an bawhchhiatin anmahni chu Pathian lakah an inti hrang a, chutiang a nih chuan an hmelma lakah an ding thei lo vang. Israel mite dawi atna leh ralthuam hmanga Midian miten an hneh theih mai loh chu an mihurte chuan an hneh ta mai a. Chutiang chu hmeichhiate thil tih theihna chu a ni. Setana chuan chumi hmanrua chuan mi tam takte a thanga awkin a ti boral thin. Mi tam tak a hliam a, a ni a thahte chu tam tak mai an ni. Chutiang chuan Seta thlahte chu an invenhimna atang chuan tihchhiat niin chi thianghlim chu tih bawlhhlawhin an lo awm ta. Hetiang chiah hian Josefa pawh chu thlem a ni a. Samsona pawhin Israel-te venhimna atana a chakna pawh chu Filistia mite kutah a hlo va. Davida pawh hetah hian a tlu sual a, Lalfing ber Solomona vawi thum lai Pathianin a hmangaih tia a koh pawh chu chakna sual bawiah a tang a, a felna chu he aikaihna ang chi bawkah hian a hlan ta a ni. Chung chu entirna turin an chungah a lo thleng a nih kha. Keini hun tawp lo thlenna te hi min zilhna turin an ziak a ni bawk a, chuvangin dinga inring chu fimkhur rawh se, chuti lo chuan a tlu dah ange. Setana hian eng hmanraw hmangin nge mihring chu a beih dawn tih a hre em em a, a hre tak zet. Kum sang eng emaw zat a lo zir tawh a, nungchang chi hrang hrang, chhuan hrang hranga mite, mi chak ber mai a lo tihthluk dan te, Israel lalte a lo tihthluk dan te, Chutiang bawka Baal a be tura a thlemthluk dan te leh hun kal ta zawng zawnga mite an chakna hmanga a lo tihchhiat dan te chu hun hnuhnung kan lo hnaih a, Pathian mite kan van Kanaan ramri bula kan din lai hian Setana chuan a chakna nasa zawk hmangin Kanaan ram lut thei lo turin nasa takin a bei a, mi tinte thlemna turin a thang chi tin mai chu a kam a, mi changkang lo leh fing lo te chauh ven an ngai a ni lo. A thang chu hmun sang ber a ding te, hna thianghlim chelhtute tan chung ho chu a bum theih chuan mi tam zawk a ti chhe thei dawn tih a hria a. Kum sang thum kal ta a a hmanrua te kha a la hmang ta zel a. Khawvel nena inthianna te, hmelthatna leh duhawmna te, hlimhlawp zahawmna te, ruaichheh hlimna, zu leh sa te, thusawm pek pasarihna bawhchhe tur, tein a thlem zel a. Setana chuan Israel-te chu milem biaknaah a hruai hmain tisa chakna umnaah a hruai sual a. Mahni mimal nuna Pathian an pui nihna timualpho leh a temple tibawlhhlawhtute chuan an thinlung khaw lo duh zawng tih tlai nan Pathian tihmualphona tur kawng reng reng tih hreh an nei lo. Hurna chuan an rilru a ti chau va, an thlarau a ti hniam a, ransa chakna ang chauva awmna chuan an thinlung leh finna a ti muin a ti zeng a. Chutiang chakna sualbawi atangte tan chuan Pathian dan zawm thatna te, a chhandamna hlutna te, an thlarau dinhmun te hriatfiah theih a ni lo. Thatna te, thianghlimna te, thutak te, Pathian zahna te leh a thil serh ngaihsanna te, Duhna thianghlima mihring leh van inzawm duhna te zawng zawng chu hurna mei chuan a kang ral a. Mi chu duhawm lo hnutchhiah kalhsan leh sual luah khahin sava thiang lo leh huatthla la bawm a ni thin. Pathian anga siam chu ransakawlh ang lek dinhmunah pawh hniamin a awm a, Milem be mite nen an inpawl ho na a, an kut te an hmanpui ve na atang chuan Israel mite chu Pathian dan bawhchhia a, a rorelna an hnam pum chunga thleng turin an insiam ta. Chutiang chuan a ni Setana chu Krista zuitute hruaisualna ah chuan a hlawhtlin ni. An zinga ta lo chhuak ula, a hrangin awm rawh u, thil bawlhhlawh reng reng pawh dek suh u, Lalpan a ti. Pathian chuan a mite chu mi bik, Hrang hlauh turin a duh a, an hnam danah te, nungchangah te, khawsak danah te, hmanlaia Israel te awm tura a tih ang chiah chuan awm turin a duh a. Rinawm taka a zirtirna te chu an zawm chuan an danglam bikna chu a nung reng ang a, chuti a nih loh chuan a thi mai ang. Hebrai mite hnena chiang taka a pek, ringlo mite nena awm hona te, tunlai Kristian ringlo te nena awm ho leh chen hova, An dante laka Pathian mite ni lo vanga khawsakna chu chiang takin a khap a ni. Krista chuan tihian min hrilh, Khawvel hi hmangaih suh ula, khawvela thil awmte pawh hi hmangaih hek suh u. Mi tu pawhin khawvel hi a hmangaih chuan Pa a hmangaihna amah a awm lo. Tu pawh khawvel thian nih duh apiang chuan Pathian hmelma a insiam thin a ni. Krista zuitute hi misualte atangin an fihlim tur a ni. An hnena thil tha tihna hun remchang a awm erawh chuan hun remchang chu an la tur a ni. Pathian atanga min hip bo theitu thiamte chu kan hnuchhawn tur a ni. Kan tawngtaina ah thlemna ah min hruai lut suh la kan ti a, sualna chu a hla thei ang berah kan hawisan tur a ni. Israel te chu hima an inhriat leh Hun awlsam an neiin sualah an tlu thin. An hmaah Pathian awm tir reng lovin mahni inrin tawkna an nei a, tawngtai an thlahthlam a, duh ang anga awmna leh awlsamna avangin thlarau kulh chu ven lovin a awm a, ngaihtuahna bawlhhlawh chuan luhna hmun remchang a hmu thin a. Hung chhunga phatsantute ngei hi an ni. Dan kulhpui paihthla a, Setana thuneihna hnuaia Israel te awmtirtu chu. Chutiang chuan Setana chuan thlarau boralna tur chu a zawng zel a, Kristian thinlunga sual hmuh theih a khawih hmain khawvelin a hriat lovin puahchah lawkna chu rei tak a lo kal tawh a. Rilru chu thianghlimna leh fimna atangin Vawi leh khatah, suahsualna leh bawlhhlawhna leh sual tih duhnaah a tla hniam thut lo ve. Pathian anna atang chuan zawi zawiin ramsa mawl anga nun rawng, Setana anga siam a lo ni ta a ni. Krista en rengna chuan danglamna min siam thin. Mahse, ngaihtuahna bawlhhlawh chuan mihring chu a tira bawlhhlawh taka a ngaih thin pawh thianghlim leh hlimawma ngai theiin a siam thin. Hlimhlawpna tam tak, Lar tak tak te hi tunlai khawvelah hian Kristian inti te pawh hian ringlo mi tih ang maiin an tawmpui thei a ni. Setana hian mihringte tihchhiat nana a hman loh hi an tlem a ni. Heng te hmang hian hun rei tak atang tawh khan an thawk a. Chakna ti thovin chhiatna chu a chawi sang a. Heng zawng zawng hmang hian Setana chuan kawng chu a hawng a. Rimawi mak pui pui te, lam te, lemchan te leh inlehkhadenna te leh thil dang dang hmang tein nawmchip bawlna inkhawm reng rengah hian chapona tih thawh a, chakna a insum lohna a thlen tawh chuan miin Pathian ngaihtuahna theihnghilh a, chatuan thlirna hlavin Setana chuan mi chu a phuar thin. Thufing chuan thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, Nunna lo chhuahna a ni si a, tiin min hrilh. Mi chu a suangtuahna ang chiah zelin a ni a awm ni, a lo ti leh a. Mihring thinlung chu Pathian khawngaihna in a ti thar leh thin tur a ni. Chutilo chuan thianghlim tumna chu a thlawn mai a ni. Mi nungchang tha leh thianghlima nun tumtu chuan Krista khawngaihna tel lova tih a tum chuan Tiau vut chunga insatu ang mai a ni. Thlemna thlipui lo tleh chuan a len chhe ngei ang. Davida tawngtai hla ang hi mitin ten cham ve tur a ni. Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. Van thil pek te changtu kan nih avangin famkimna lam chu pan zel kan ni. Rinna avanga Pathian thil tih theihna a ven chu in ni, tiin. Thlemna do tur chuan tih tur kan nei. Setana saseh ni lo tur chuan thlarau ven chu a pawimawh hle. Hengte hi pumpelh a tul. Chhiar tur tha lo te, en tur tha lo te, hriat tur tha lo te, thil bawlhhlawh lama hruai thei thil te an nih avangin ngaihtuahna hi fimkhur lo taka thlahthlam tur a ni lo. In rilru puan vengin ngaihven ula, Isua Krista inlar hunah chuan khawngaihna a rawn sinsak tur che u chu beidawng lovin beisei zel rawh u. In hriat loh laia in hman lai chakna tih enga awm lovin, a kotu che u chu a thianghlim angin nangni pawh in chetzia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. A dik apiang te, a zahawm apiang te, a fel apiang te, a thianghlim apiang te, a duhawm apiang te, a thangmawi apiang te. Thatna reng a awm a, fakna reng a awm phawt chuan chung chu ngaihtuah rawh u, tiin Tirhkoh Paula chuan a lo sawi. Hei hian bang lo leh ngun taka invenna a kawk a, Thlarau Thianghlim awmpui rengna anga felna leh thianghlimna ngainatna ah min hruai anga Pathian thu zir peihna a thlen bawk ang. Tleirawlin engtin nge a awm dan a tih thianghlim ang? I thu ang zela a awm dan veng thain i chungah thil ka tihsual loh nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a. Baal Peor sualna pawm zawng zawng te chu chawp leh chila Pathian hremna tuar tih an ni. Tunah hian chutiang sualna titute chu rang taka hrem nghal an ni kher lova, mahse hremna chu an pumpelh hauh lovang. Tu pawhin Pathian chu a tih khaw loh chuan chu mi chu Pathianin a ti khaw lovang. He sual titute hi chu khawvelah pawh hian a hrem dan tur ruahman diam a ni. Hma deuh emaw tlai deuhah emaw mitin mai hian hremna chu an tawk ang. He mi avang hian thil dang ni lovin hremna chu khawvel mipui chungah hian an chhia, tawrhna leh hri leh buaina chu a lo thleng mek a. Mite chuan an thil tihsual te chu zep thei pawh ni se, an thil tih rah chu tawrhna, hri leh mi an lohna leh thihna chu an tuar tho ang. He mi hnuah pawh nakin hnuah chuan chatuan atana tawrhna chu an seng tho ang. Chutiang titute chuan vanram chu an luah lovang. Setana leh amah zuitu zawng zawngte chuan chu hremna chu an chang ang. Meidil thihhnihna chu. Hmeichhe khual hmui chuan khawizu a far tir a, a hmui chu hriak aiin a nal si. A tawpna erawh chu sai angin a kha a, khandaih hriam tawn angin a hriam. I kawng chu a hnen ata sawn daih la, a kawngka va hnaih suh. Chuti lo chuan i ropuina chu midang a pe ang a, i kumte chu mi nunchhia i pe dah ang a, ram dang mite chu i thehruhin i titlai ang a. I thawhrimna chu hmelhriat loh inah a awm dah ang e. I tisa leh i taksa a ral hunin a in chuan thihna lam a hawi a, a kawngte chuan mittui lam a hnena kal reng reng chu an kir leh tawh ngai lo va, a misawmte chu Seol rila awm an nih a hre lo.